Chungte lo danga an tlan letna tur kawng lo khar hmak tura an ruahman te an ni. An ruahmanna han siam dan leh a hnukhar tur an indah dan atang ngawt pawhin an khaw rawn beih tuma rawn thawk chhuak na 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 te chu dim vak an tum lo va ni tih a chiang reng mai. Bawkpui mikawl bung sawm pahnihna ziaktu Sangtea Renthlei. Bawkpui tlangval ten tan hmun an rem fel mek lai hian Bawkpui mipui nunaute chuan khua lo chhuahsan ve mekin Chalhranga pa Pu Vawmbuka erawh a fapa sanghal rawn hawn sanin a la buai ve mek thung a. A nupui hnenah, A, kei zawng hei ka la buai rih e mai, Lalmual lam lo han chuang kai ve ta phawt la. Sanghal hi ka han chan zung zung ang a, ka zawh hunah ka la rawn chho ve dawn nia, a ti mai a. A chet phung leh a hawi her atang chuan insaseng lama hawi miah lo zawk niin a lang. Muang ban charin sanghal sa chu a chan charh charh a. Sa a chan zawhah pawh a hmanhmawh chuang lem lo khawp mai. Rap chunga tul an thawlh chu la in a han rep leh te te a. A chet phung atang chuan khua chu chhuahsan a tum ve hauh lo zawk niin a lang. Zan a rei zel a, Bawkpui khaw chhung chu a reh duak tawh mai. Pu Vawmbuka te in atanga mei eng chhuak va va tih loh chu eng dang hmuh tur pawh awm lovin khaw chhung chu a thim thiap tawh a. Pu Vawmbuka te inchhung lamah erawh chuan amah Pu Vawmbuka ber chu vaibel zuiin tapkawmah a thu thluang duai a. Sanghal kaw chhunga chhum mek so burh burh chu a ngaithla emaw tih mai turin a thu ngawi vung vung a. Mahni bu zawl ngei han tlan chhuahsan ngawt mai chu a rilrem zawng a ni ve chiah lo a nih hmel khawp mai. Nunau zawng zawng an tlan chhuah vek hnu leh khaw chhung reh vek hnuah pawh a che chhuak ang zawngin chet a la thawh lo. Leng hawn ar an khuang that that a. Hetih mek lai hian tuikhur kawng lama buakpui tlangval te chuan an mit leh beng an len uluk tawh kher mai. Tlangval thenkhat tlem a rilru kang hlang deuh te phei chuan an thut dan an siam tha sek tawh mai hlawm. Chem fawng thlan dup khawp a lo hum tawk pawh an kat nawk tawh mai. Khawchhung lama leng hawn ar khuang that that thawm a reh fel ta maw tihah chuan a hma tawnga tan hmun rem, chal hranga beng chuan tuikhur lui mawng lam atanga thawm rawn chhuak chu a hre fuh ta chat mai le. A han ngaithla chiang a, lui mawng lama lung han rah buk ri ni awm tak ri khap ri chu a hre zui leh a. A bula thu Lianbila hnenah chuan, An rawn thawk chhuak ta ngei e, inralring turin midang kha hrilh rawh, Tih a han hrilh zui sapin Lianbila pawh chuan a bula mi chu a han hrilh chhawng ve nghal thuai a. Chutiang chuan inhrilh chhawng zelin Val upa Manhriava te awmna thleng chuan an inhrilh chhawng zel a. Thawmin tuikhur atanga lunga vawm phak chin awm vel a rawn thlen chhoh meuh chuan Bawkpui tlangval te chu an inring pen pawn tawh khawp mai. A hma tawng atang Chalhranga chuan tuikhur zawla mihring rawn lang chho mek chu uluk taka lo en karin mihring an rawn lang chho tam tulh tulh a. A hma hruaitu chuan Chalhranga te awmna chu rawn kal pel chho tawhin a hnungah chuan mi eng emaw zatin an rawn zui chho zel bawk a. Thawm an dimin an fimkhur ve hle a ni tih an chet phung atang chuan a chiang reng mai. Pherpui ho chuan Bawkpui valten an lo leh chan a ni tih hre hlawm hek lo le. An theih ang tawk a thawm dimin hma lam an pan zel a. Bawkpui valte hual chhungah chuan mi eng emaw zat lut tawhin Bawkpui khaw lam pan chuan an kal zel a. Kawng chhak lama tan khawh Bawkpui valte chuan Val upa Manhriava leh Pasal tha Chhunkunga te silai rik hun lo ngaichang thapin Silai puak thawm an hre har lutuk chu Val upa Manhriava te chuan an kap dawn ta love maw an ti hman hial zawk mai. Bawkpui dai kuam reh ruih mai leh zan lama hram chi rannung hram cherh cherh thawm bak hriat tur awm lo karah chuan ring em emin silai a rawn puak zui ta thawr thawr mai le. Silai puak riin tuikhur lui kuam a khawk ruih ruih lai chuan Val upa Manhriava au thawm rawn chhuakin Bawkpui valte u, tu mah zuah suh u, chi mih vek tur a rawn ti fiak zui ta thak mai le. Chu au thawm chu silai puak dur dur thawmin rawn chhilh zui nghalin hnai set sawtah duh ang tawka ṭan hmun lo rem sa an nih avangin Bawkpui valte tan kawng fai laia pherpui tlangvalte chu han kah ṭhelhna chi ni hek lo le. Silai puak zawng zawng chu a lo thlawn a puak a awm lo reng reng. Pherpui tlangval te chu an leng hlawm zui nghal tawl tawl mai a ni. Val upa Manhria va awin, Khaile, buang ule, a rawn tih leh that rual chuan Bawkpui tlangval chu kawngko atangin an zuang thla sung sung a. Pherpui tlangval an tum leh beisei loh lam thil thleng thutin a tih ham hai avang a lo hawi hai mek te chu Bawkpui val te chuan bawhthlu nghal rawp rawpin an sat zui chawrh chawrh hlawm a. Na tuar ṭe tuar tuar ri te, thi tur chal chang aw chuai raih leh thinrim inhrosa rawl nen Bawkpui dai chu an ri luih luih tawh mai. Khatia silai an kah rual chiah khan Chalhranga leh Lianbila pawh an chan hmun atanga rawn zuang chhuak ve nghal zawkin Chalhranga chuan a hma zawn ami chu a nghawngah a kuah nghal chat a. Hneh zetin chu pa chu a han theh vir nghal lawp a. Chu chu a chempui chuan vai zui nghal pawpin chu pa lu chu a uai nghal hnawp mai. Hetih mek lai hian pherpui tlangval panga lai mai chu tlan let tumin an rawn let ve nghal zat a. Chalhranga te thian dun an kawng dala lo ding chu an rawn bi tum nghal chat mai. Chalhranga chu mi pathumin rawn bawhin Lianbila pawh pahnihin an rawn bawh zui ve ta thung a. Thla a eng tha bawk a, tuikhur kawng fai lai a ni bawk nen. Zan thil mah ni se chet pawh a harsa lutuk lem lo. Chalhranga chuan mi pathum laiin an rawn pan hnai tih hriain, kawng chep laia an indan kawl awk tir chuan a tan chet a har dawn tih hriain a hnung tawlh zui dawr dawr a. Chutia an hma a ding berin a hnung tawlh san ta chu pherpui tlangval te chuan anmahni hlava tawlh hnung emaw tiin an um zui ve nghal zat a. Mahse, Chalhranga thil tum chu an hre lo mai mai zawk a ni. Tuikhur bul zawl zau laia tawlh thleng ta maw tihah chuan a ke chheh han siam remin a lam pan a rawn tlan hnai hmasa ber pherpui tlangval chu a vai zui pawp a. Chu pa chu rang takin lo kun ve nghal vatin Chalhranga chem vai chu a lo bum ve hman mai a. Mahse, Chalhranga chuan rang takin a chem chu a pawt let zawk a, a hma aia na leh rang zawk fe in chempui chu a rawn vai nawn leh ta siah mai si. Chu pa kun hniam lai chu a chhip zawlah tak a han sat zui siah mai a le. A lu chu a phel lo chauh chu a ni e. An thianpa hmelma tlangvalin a sat fu a ni tih an hriat rual chuan Pherpui tlangval pahnih chuan Chalhranga chu an bawhchilh zui ve nghal rawp a. Pahnih an nih avangin amah a mal tan chal hranga chu an zuam ve deuh ni ngei tur a ni. Ngam zet a rawn hnaih chilhin an chempui chu an rawn vai phei nghal zawk zawk a. Mahse chu chu an chal hrang atan buaina pakhat mah a thlen lo thung. Awlsam te in a chempui hmangin a lo vai leu zung zung a. An pahnih a theih tawp chu a chem an vai chung pawh an sat fuh thei miah lo chuan pherpui tlangval thihna ti rim ta deuh a ni ang. At chhovin Chalhranga chu awmpui nek a nek phei a, sah hman an inring a ni chek ang chu. Chempui a vai zawh rual chuan Chalhranga chu sut tumin hma lamah a rawn tlan phei ta thut mai a. Mahse Bawkpui pasal tha tuai tir, Chalhranga laka chutiang a chet lak chu thih ka chak tawh e tihna ang chauh a ni. Chu pa rawn kun phei du chu Chalhranga chuan a lo hmu hman si a. Chempui chu dimna tel miah lovin a chhuk zawngin a han vai pawp mai a le. A kun lai a nih vangin a hnung zang lam, a dar pheng hnung lam atanga a khingkhang ruh chhawk thla hmuk khawp chuan Chalhranga chuan a lo sat hman si a. Chu pa chu leiah bawk khup thlawpin a dar kau tuar atang chuan thisen duk pui pui a chik chhuak thawt thawt a. A hliam han en reng reng pawhin dam chhuah pui chi ni mawlh hek lo le. A thaw ri hulh hulh a, a inleng mar zui awt awt tih loh chu tih theih dang engmah nei tawh lo. A la ding chhun pa chuan a hma a ding chu mina mai a ni lo tih a hre chiang ta niang chu. Chalhrang a hmachhawn zel tum ta lo chuan a inher vut a. Tuikhur kawng thlangah chuan a zuang thla zui ta mai a. Chu pa che zia hmuh rual chuan Chalhranga chuan a bula lungtum lian leng lawng naupang lu tiat vel zet tur chu a chhar lawk a, chu pa tlanna lam hawi chuan a deng thla zui chawrh a. Pherpui tlangval van duaina hrim hrim nge ni a, Chalhranga chuan a deng thiam viau zawk. Chu pherpui tlangval hmanhmawh taka tlan chhe thla buan buan lai chu lung chuan a tukhumah zuk deng ri chawrhin, A lung kha lian si a, a lo chang tha kher bawk nen. A den a na viau ni tur a ni. A lu ruh chu a ri deuh rap a, a tlu bawk khup zui thlap a. Tlan zui leh thei a awm tawh lo. Hetih mek lai hian Lianbila erawh a lo nui leh vur vur tawh thung. Pherpui tlangval pahnihte khan an rawn bawhchilh ve rap rap mai kha a ni a. A ni, kawl hnam hmang thang tih takah chempui ai chuan a sah phak chin a thui si a. Pherpui tlangval pakhat zawkin sah fuh ngei tuma a rawn bawh hnai chiah chu a chemin a sah phak hma siin Lianbila chuan a kawl hnam chu a dul bawr zawnah a lo vai tlang pawp mai si a. Chu pa dul chu a vang tan zawngin a thler phei hawk a. A ril rawn baw chhuak nghal hawkin amah pawh chu a ṭhingṭhi thla zui nghal rawp a. A dul thler huai chu dawm vawng vawngin a meng val pawp pawp a, a tlu thum zui dawp mai. Pakhat zawk rawn che chhuak zui ve zat pawh chuan Lianbil atan harsatna a thlen lem lo. Hmanraw sei zawk hum a nih mai bakah a kawl hnam chelek vel chu a dik zaih mai bawk si a. Pherpui tlangvalin a rawn bawh chiah chu, Awi ka nu! tia au tuar pahin a zuang sawn dawr a. Pherpui tlangval chuan boruak rawn sat ri fuain Lianbilan a kawl hnam a rawn vai let leh chiah erawh chuan a tum a ṭhelh lo chiang kher mai thung. Chu pa nghawng chu a ri no chawk a, a lu chu a tla hrang zui nghal nawlh mai. A taksa lu nei tawh lo chu tlu mai lovin a ding sai ngur ngur a. Lianbila chuan, Kha, lu pawi neih tawh chai loh kha, ding sai ngur ngur mah ta che, tlu rawh, tih pahin chu pa taksa la ding khur ngut ngut chu a han tlawh zui nghek a. Kawng thlang lamah a tlawh thla daih mai lehnghal. Hetih mek lai hian Bawkpui tlangval te pawh a changtu zawk chan chang an ni bawk a, an chet lak dan a fuhin pherpui ho kha an bar a khaih chiang bawk nen. Tlangval ve deuh satliah mai mai te pawhin an hma zawn ami pherpui val te chu an sat awp rawk rawk zel mai si a. Kar lovah pherpui tlangval te chu an tlu fai duak tawh mai a. Bawkpui khaw lam pana an rawn thawk chhuak ngawt mai chu an inchhir hle ta ve ang. A chhan chu an tum leh beisei loh lam thilin a nang satliah mai a ni lova. Bawkpui khaw pana chhuak te zingah mi 20 chuang vel bak dama ding thei an awm tawh lo. Chung mite chuan ṭan an khawh ve zel a nih ngat chuan an thi ngei dawn a ni tih an hre chiang ni ngei tur a ni. An hriam pahin, Kan tlawm e, kan tlawm e, kan ngam ngang lo cheu a ni e, zah ngai rawh u, tiin tlawm aw an chhuah zui lo thei lo va ni e. Bawkpui val upa Manhriava chuan, Khaile, Bawkpui val te u, in hriam lek kha lo duh tawk rih teh u le. Mi in ka tlawm e an tih zawngin khawih luih ṭalh tur a ni ngai lo ve, rawn ti lauh lovin. Bawkpui val te chuan chutianga an khawrun tura rawn thawk chhuak na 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 te chu mang ṭhak an duh a ni tih an chempui an la vai zauh zauh dan aṭang chuan a hriat reng mai. Mahse, val upa berin a tawk e a rawn ti tawh si a. Tumah inpherpui ho chu kut an thlak zui tawh lo. Val upa Manhriava chuan, Khaile, tikhan heng ho hi han hnung khirh ula. Chutih chhungin midangin mi lu lo khawm bawk ula, an hriam hrei zawng zawng nen khan rawn khawm kim vek ang che u. Chumi hnuah chuan an ruang kha helai mual dungah hian kan hnuk thla ang a, Khulai kawr te kuam thuk lai, Lal Sepui no neihna khur chhiah ah khan an ruang hi kan paih vek dawn nia, tiin ro a han rel zui zung zung a. A lu nung a chhiar ranah chuan Bawkpui valte kut a tlu ta te hi mi za dawn hnaih thuak an nih avangin ruang senghawi chhung pawh a rei deuh dawn niin a lang. Bawkpui valte chuan an kut a tlu ta pherpui tlangvalte lu chu an tan sak hmawk hmawk a. An lu an tan sak hmasak apiang chu thenkhatin mualmawng lama khur chhia an tih mai lamah chuan an hnuk liam nghal zel bawk a. Chalhranga pawhin a kut a tlu ta te lu chu tan sak zui ve nghauh nghavin lunga a vawm tluk pa kha a lo vawmna ang reng viau mai a lo ni a. A tukhum chu pawp hawkin a thi em zawng a lo la thi lo na a. Mahse a tukhum ruh dam duk chuan a chhung lama khawih pawi thui viau ni tur a ni. Ni khua pawh a hre lo va, a tluk dan ngai ngaiin a lo la mu reng mai hi a lo ni. Chalhranga chuan a lu chu a han tan sak zui hmawk a. A ruang pawh chu an paihna hmun tur lam pan chuan a hnuk liam zui ve ta nghal. Bawkpui valten ruang an paihkhawmna lai hi kawrte kuam ang deuh a lang, chhungrual inhmun tiat zet tura zau khur awm kulhna hmun a ni a. Pherpui tlangvalte ruang an hnuh liam kim hnuah thingtuai satin a ko sang laia mi lei chu pherpui tlangvalte ruang chhilh turin an hawlh thla zui leh a. Thlan muala inchhilh ang tak takin uluk theih ni lo mah se, a rim chhuak tam lutuk tur chu a chhilh ngeiin a rinawm e. Bawkpui valte an insing sak fel hnu chuan an milu lak zawng zawng leh bawkpui tlangval an man tak te nen chuan khaw chhung lam panin an inzui lut ta duah duah a. Bawkpui ho hian silai ringawt pawh fung li lai an rawn thawh chhuah pui a. Silai, fei leh chempui an man sak te pawh chu tam tham tak a ni. Chung zawng zawng chu Lalmual lamah chuan kalpuiin Lalmual an thlen hnu chuan Val upa Manhriava chuan, Khaile, rawl thar mawng zang deuh khan lungdawh hnuai hmun zawla kan khaw mipuite kha va ko chhuak rawh u le, han ti zuiin rawl thar pathum vel chu an tlan liam zui ta nghal. Leng hawn ar an khuang tan chauh tia inhmachhawn zui ta mai mah ni se. Ruang zawng zawng senghawi chhung leh an lu tan sak a, an insing sak chhung khan hun a duh rei reuh em mai a. Bawkpui valten Lalkawt zawl an chuan kai kim meuh chuan khuan hmasa ar khuang tan tawhin khaw chhunga Bawkpui mipuite an rawn chuan kai leh meuhah phei chuan khaw chhak kawl atangin khaw eng tur a rawn inkap eng raih tawh a. Hnehna changtu zawk an ni bawk a, Bawkpui mipui leh tlangval han intawk khawm chu an ri le lu mai hlawm. Lal Thanglura leh a upa te pawh pheikhai zang vahin Lal Luhka ah chuan an rawn chuangkai zui ve leh ta a ni. Lalmual an chuan kai kim hnu chuan Lal Thanglura chu rawn ding chhuakin zing khawvar tan mekin Lalmual chiang lo ruaia a chhun en tawh a, Bawkpui mipui rawn pungkhawm te chu han en kualin, Bawkpui mipui te u, vawiin hian kan tlangval huaisen te, kan val upa leh pasal tha te zarah Bawkpui mipui ten hnehna kan chang ta a han tih chu Bawkpui mipui te chu an haw haw zui hluah hluah a, an au zui rawi rawi mai bawk. Lal Thanglura pawh chu rawn tawng zui lehin, Bawkpui valte u, vawiina kan Bawkpui khaw tana in inpekna leh in thil tih te hi a hluin, Bawkpui mipui nu naute tana innghahna tlak leh thlamuanpui tlak in nih zia a tak ngeia in lantir avang hian in chungah Bawkpui mipuite hian rinna nghatin Bawkpui mipui nu naute tana innghahna tlak leh thlamuanpui tlak in nih zia a tak ngeia in lantir avang hian In chungah Bawkpui mipuite hian rinna nghatin mahni khaw chhungah ngei hahdam takin zan mu kan chhing theih tawh ang. Bawkpui khaw tana thlamuanpui tham, pasal tha huaisen ni zel ang che u a tih mek lai chuan ring zeta nui thawm rawn chhuakin a nui ri atang chuan nui lui thawm leh inel senna lam hawi a ni tih a lang reng mai. Pherpui pasal tha Khuangkunga kha Bawkpui valten nungdama an man zingah khan lo tel ve in, an tum loh leh an beisei loh lamah Bawkpui valten an lo bar a khaih thut si a, an chet a phet zui ta kha a ni a. Pasal tha phanchang leh khawkhat tlangval te rawn ho thei ngat chu a huai pawh a lo huaiin, a chanchhe zawk leh a tlawm zawk chanchangin hmelma val rual mai ni lo. An khaw mipuiin hual thup mah se, Khuangkunga chu a zam hauh lo tih hriat tak hian Lalthanglura chu a rawn chhoh en ha a. I khaw tlangval te hi pasal tha tiin i chhal ve khaw sawi elaw? Han en kual dan dan la, tu hi nge pasal tha i tih chu? Pherpui pasal tha, Khuangkunga hma a ding ngam khawpa pasal tha huaisen an awm emaw chu i lo en ang hmiang. Mipa leh mipa, mal leh mala inhmachhawnin pasal tha an nih leh nih loh i lo fiang hmiang, tiin tih bik pawh nei lem lo. Bawkpui tlangval zawng zawng zing atangin amah hmachhawn a pen chhuak ngam tawh phawt chu hmachhawn turin a inpeih a ni tih a hriat reng mai. Chu chona chu Bawkpui tlangval zingah chhang ngam an awm angem le? Lianbila leh Chalhranga te lah an kum bih thu hlaah pawh an la navin pasal tha phan chang than kin zet tawh han hmachhawn tur chuan rin tawk an la har deuh si a. Pasal tha chhunkunga lah a hliamin a la ti khawr viau mai bawk si. Lal Thangluran Khuangkunga chhahna tum mek lai chuan Lianbila chuan a hma a pen chhuah a tum mek. Chalhranga chu a darah man betin a rawn hmakhalh phei nghal thuak a. Chak fe in Lalmual zawlah chuan a rawn pen phei dawr dawr a. An Lalpa Thanglura lam chu hawiin, Lalpa, Bawkpui val zingah pasal tha an awm leh awm loh fiah duh an awm a nih chuan keiman ka hmachhawn ang e. Hetiang mi kam tam tawng thla zul ho hi tumah pasal tha tak tak an awm ngai lo. An ni tukzal tur hian pasal tha te kher an ngai hleinem. Keini ang hi kan tawk lek. Nui lui chunga rawn tiin tawngkam lamah na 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 chuan Lianbila hian tawngkau chhe a thiam riau a. A tawngkam han chhak chhuah duh dan chuan Khuangkunga chu a hnuai chhiah hneh lep lawp viau mai. Lal Thanglura chuan a lu han bu nghatin, Umm, kha pherpui pasal tha kha han chhuah rawh u, rawn tih chhunzawm nghalin. Lal Thanglura meuh pawhin Lianbila chu a hlauhthawnpui deuh a ni tih a hawi her atang chuan a hriat theih a. Mahse, amah Lianbila ber chu a thawveng pherh er a. Bawkpui tlangval ten khuang kungah an phelh lai te chuan nui sung chungin, I kut kha han thing nawk nawk la, Lalmuala vut te kha han nuai nawk nawk rawh khai. Kut hnung khirin i awm rei tawh si a, i kut te a thlanin a mu churh churh lawm ni? Tiin khuang kungah chu a lo be zuah zuah reng a. Chalhranga chuan amah ngeiin Khuangkunga chu hmachhawn a chak khawp mai a. Mahse, Lianbila pui reuh hian a rawn hmakhalh vut si a. A entu zawkah a tan a ngai rih dawn ta a nih hmel khawp mai. Khuangkunga an phelh fel hnu chuan Lianbila chuan, E khai kha, i rawn inching fel thei maw? Kha, chempui kha han pe teh u. Ama chempui ngei kha hum tir ula, chuti lo zawng, nakinah ka chem ka hmang lova tiin chhuan lam te a siam zuah zuah dah ange, lo ti leh zut zutin nui sung reng mah se Khuangkunga che vel chu a en uluk kher mai thung. Bawkpui tlangval te chuan Khuangkunga chu ama ral lu lak chem ngei chu rawn pein, chempui a hum hnu chuan Khuangkunga chuan Lianbila lam chu rawn hawiin, Nava, pasal tha phan chang hma a ding tur chuan i la nau deuh a ni. Kha, kawl hnam te chu ka hum e te i ti vei ruang leh nghal a. I kawl hnam kha paih la, i nu kap kar a thu chungin pherpui pasal tha khuangkunga che vel hi lo en la, i dam khua a sei deuh mahna. Tiin tawngkam hmanga vo zam hmasak phawt a tum a ni tih hriat takin Lianbila chu a han tawngkhum zui ve nghal salh a. Mahse, Lianbilan a lo chhan let dan erawh chu a beisei ang a ni bik kher lo vang. Lianbila chuan aw ti sin lui rutin hmeichhe aw ang mai hian, Awi ka nu, ka hlau lutuk sawi tawh suh, ka ha i ti ṭim zo mai dawn tiin amah lah chu a nui vur vur reng tho bawk si a. Chutiang taka amah hlau lotu leh kum lamah pawh a aia nau fe. Tawnhriat a neih zah ve pawh la tawng pha lo turin chutiang tak maia a han hlau lo mai chuan Khuangkunga chu a ti thinrim leh ling a. A hnar tum dut chungin, Kha, lo inring rawh, Pherpui pasal tha Khuangkunga ka rawn thawk chhuak e, tih pahin Khuangkunga chu a rawn tlan dawk zawk a. Hetianga inmal beiah te chuan cho leh cho ngam leh ngam an indinchilh a, an insat sawk sawk thin a ni ngai a. Lianbila erawhin tum dan dang a lo nei ru reng thung. Chutianga mal leh mala inhmachhawn tur an awm a ni tih an hriat khan mipui pawh Lalmual atangin an insaseng duak mai kha a ni a. Lalmual zawlah chuan hmun awl a zau ta bawk a. Chutia khuangkungan a rawn bawh phei rual chiah chuan Lianbila chu a au tuar tuar a. Awi ka duh lo, min chhan ru, tia au vawn vawn chungin a han tlan chhe tak tak mai a le. Khuangkunga thinrim chuan Lianbila tlan chhia chu a um kual zut zut a. Lianbila lah chu ring fe fe hian a ṭe tuar tuar reng a. Ṭe tuar tuar reng e ti lo chuan amah chu a nui vur vur reng mai bawk si. A chet han lak dan chuan Bawkpui mipuite nuih bawm a hawlh ni ngei tur a ni. Thisen inchhuah tawn a, thih thlenga inhmachhawn tur mi pahnihte inhmachhawn mek lai an thlir e ti lo chuan an nui zui hluah hluah a. Khuangkunga thinrim chuan chak zet zetin Lianbila chu um kual fur fur mah se, Lianbila chu a zuan a zang zawk a. Tlangval chhuak zet zawt tha zat vang lai a ni bawk a, Khuangkunga chuan a hnaihchilh thei bik hek lo. Lianbila hnung lam atang chuan chempui hmangin a han vai zui leh puat thin a, a sat fuh hman lo tawk chiah zel bawk si. Chutianga a hnung lam atanga a um kual zel ringawt chuan Lianbila chu a um pha dawn lo tih inhriain a lehkhalh zawngin a tlan dan chu han thlak a. Chu veleh Lianbila chu au tuar tuar chungin a inlet vut a. Khuangkunga tlan khalh lohna lamah chuan a inlet vut a. Khuangkunga chuan rawn um zui leh nghalin Lianbila chu kawl hnam lek vun vun chungin a tlan leh ta duai duai a. Chutianga vawi sawm chuang dawn lai Khuangkunga a bum kual hnu chuan Val upa phan chang lam tawh Khuangkunga chu a thaw zui hulh hulh a. A ding zui ta ringawt a. Lianbila um kualna lamah khan a thaw seng meuh tawh lo va ni. Chutia Khuangkunga a han din takah chuan Lianbila pawh chu ding ve nghal chatin, I va han chhe hlei hlui tak em? Ui chawl ang hlui hlui ni che chuan le? Kha, lo inring rawh, keimah Lianbila, Bawkpui tlangval ka rawn thawk phei ve e, tih that pahin Khuangkunga chu a han bawh zui phei ve mai a le. A hma zawnga tlan chhe kual duai duai kha a ni ta lo ve maw tih mai tur a ni. Hlauh leh ṭih pakhat mah a nei lo va ni tih hriat zetin Khuangkunga chu a din chilh a. Kawl hnam sei ṭha reng rawng chu rang zet hian a han vai tawn zawk zawk mai a le. Khuangkunga pawh pasal ṭha phan chang leh huaisen a ni ve tho va. Lianbila hriam che lek dan leh a lo inven dan tur pawh a thiam viau mai. A chempui chu lo lek chhuak ve nghal zat zatin chem leh kawl hnam inkhak ri chu a ri chhawk chhawk tawh mai. Chutia kawl hnam khuangkunga na lo dang ve zel mai chuan Lianbila chu a ti phur tulh tulh emaw tih mai turin khuangkunga tan hawi thawvenna hun pawh awm miah lovin a sat mial mial a. A kut thlak a rangin a chem vai a na si a. Khuangkunga tan chempui han vai chhuahna hman pawh a awm lo. Chem vai chhuah a tum ve apiangin Lianbila chuan a rawn vai nawn hman tlat zel a. Lianbila phur tha tho tawh lutuk chuan a kawl hnam chu a vai rang tial tial a. Khuangkunga a bawhchilh tan tir ai chuan a kawl hnam vai chu rang zek zawk tawh tak a ni. A khingpui pain chutiang taka kawl hnam a rawn vai ran takah chuan Khuangkung atan pawh tawlh mai loh chu tih theih awm tawh hek lo le. A bawh phei nghal ruak ruak a. A tawpah phei chuan Lalmual ko thleng rawk a nawr tawlhin Khuangkunga chuan Lalmual ko chu a su dawt a. Chutia a ke chheh buai lai tak chu Lianbila chuan nang chengin Khuangkunga chemken laiah tak chuan a han vai nghek a. Khuangkunga chuan a chem chu a hum nghet zo ta lo. A chem chu a leng lawp a. Lalmual vaivutah chuan a tla khu zui luih mai. Lianbila chuan a kawl hnam chu lek kang zui leh uaiin Khuangkunga chu a han sat zui nghal mai dawn emaw tih tur a ni. Khuangkunga tan pawh tih theih dang awm tawh hek lo. A kut a inven tum ni awm tak hian a kut chu a khim du ringawt tawh mai a ni. Lianbila chu a nui chhuak khawk a, I va han chhe de du tak e aw, khar khep a zawng tlai ang lutuk, saw i chem saw chhar rawh, i au thawm a rin rin nen i va nep reng reng ve mawle. Han tih khum sakin Khuangkunga chuan Lianbila tawng khum dan chu a haw hle a ni tih a lang reng mai a. A aia naupang zawk fe in chutianga a han tawng khum chu lak nat hle awm a ni ve reng bawk. Rang takin a chem thlauh lam chu a pan phei a. Mahse, chem a chhar hma chiahin Lianbila chuan a rawn hnaih chilh leh thut a. Khuangkunga kun lai nghawngah tak chuan a rawn sat ri no zui nghaih mai. Khuangkunga lu chu a tla hrang zui nghal nawlh a. Amah Lianbila lah chuan, I chem chu chhar leh lo mai rawh, ka hah ve tawh tho si. Ka hmachhawn zel peih lo che, a han tih khum zui sup a. Khuangkunga lubung Lalmuala tlangut chu a chhip samah zuk thamin a thisen la far tluk tluk chung chuan a han khai kang a. A, i mit te chu i la khap fuk fuk ro emaw ni? I rap awm relh rulh mang e ka ti. Tiin Khuangkunga mit chu a han kawm sak zui ngawt a. A lo entute zinga mi mipui nunaute tan chuan en a nuam vak lo ni tur a ni. An mit an hup zui chawi chawi hlawm. Lianbila pa Pu Laichhunga erawh chu a fapa chet dan chuan a ti phur hle ni tur a ni. Ka fapa Lianbila nih kha, Bila a mit te kha kawm keh pawp mai ta che. Kha na pawh a hriat tawh loh kha a lo ti lung lung a. Pu Laikunga vanglai hre phak, ral hmachhawn tuma a chet duh dan hre pha chin te chuan Lianbila chet dan chu mak an ti hran hauh lo va. A pa mizia leh chet duh dan thin nena a in zia erawh an sawi zui sap sap ngei ang. Pu Laichhunga pawh hi Lianbila ang chi a phawk phulh mai. Nel awm leh nui huah huah reng mai mi a ni a. Chutiang mi zia pu e ti lo chuan ral hmachhawn nikhua leh hmelma te nena innawk nikhua erawh chuan a chet dan a ro vaiin hmelma lakah zah ngaihna a nei tlem thin khawp mai a. Tum khat phei chu a hun laia val upa Phungliana khan a kam khat deuh nghe nghe a. Chumi tum chuan Pu Laichhunga hian an hmelma pakhat a dul a sah thler sak huai avanga a ril rawn uai chhuak duah duah chu ka inhmeh emaw kan awrh chhin reng reng teh ang tiin an hmelma pa ril chu a lo awrh chhin pek a. Val upa Phungliana'n chhunga khatiang em em tur a ni ngai lo, rawng lutuk leh a lo a luak chhuak a chet tur a ni ngai lo ve tiin a kam khat hial a. Amah pu lai chhunga pawhin huatah la lem lovin nui vur vur chungin, A, ka inhmeh leh hmeh loh ka en chhin mai mai a nih hi. Ka inhmeh vak si lova ka hlip leh mai ang, tiin a thil awrh chu a phelh zui ve leh ta mai bawk. Khatianga val upa Phungliana'n a kam khat deuh hnuah kha chuan a insum ve ta deuh zawk a. Tum dangah pawh mi bak a chet zuina a nei vak tawh ngai lo. Chutih rualin an hmelma, an khaw tibuai zawng leh Bawkpui khaw mipuite tana harsatna siam zawnga chet thawh te lakah zah ngaihna a nei ngai lo thung. Hlauh em em a nei lo va, thih hial pawh hrehna vak a nei lem lo ve mawni tih mai tur khawpa mi huaisen a ni a. A fapa Lianbila hian a hnung a rawn zui fuh dawn khawp mai. Ral lakah chutiang mi zia ro vang reng tak chu pu thin mah se, an khaw mi leh sa emaw, Zawlbuka chuangkai tlangval ho lakah emaw, pitar putar ho lakah pawh ni se, mi tana hnawksak zawng leh kawhmawh bawl zawngin an khawsa ngai lo ve ve a. Tlawmngaih kawngah lah ni se a tlawm ngai ber berah atangin khawchhung mi leh sa zingah Pu Laichhunga leh a fapa Lianbila ti thinrim ta leh an thinrim hmel hmutu pawh an la awm ngai hauh lo. Chutiang mize chi hnih inpersan ang reng fe chu an put avangin anmahni hrechiang lotute pawhin an chawvin an zuam sual fo reng a ni. Nu nau hovin hmuh nuam an ti vak lo a ni tih a hriat chuan Lianbila chuan khuangkunga lu a khai kan vu vu chu leiah a thlauh ri chawrh a. Awi a, ka rap lutuk e, han ti hnuhnawh leh thatin leiah chuan a thlauh zui nghal chawrh a. Chalhranga nen an dindunna lam pan chuan a kal zui ta daih mai. Pherpui tlangval te chuan an khaw pasal tha chhuan vawr, Khuangkunga ruang, Lalmuala mu zawi hnuang chu beidawn hmel takin an thlir vawng vawng hlawm tawh mai. Chutih lai chuan Lalthanglura chuan, Kha kan pherpui ho kha, kan khaw pasal tha te hmachhawn chak in la awm em? Rawn ti zui ve leh in, Pherpui tlangval zingah Lalthanglura chhang ngam tuhmah an awm tawh lo. Lalthanglura lam hawi ngam pawh an awm lo. Chutia tuman an chhan tak lovah chuan Lalthanglura chuan, Umm, tlangval ho khan kan pherpui ho kha han chhuah teh u. Kha, tuna Lianbila kuta pasal tha tlu ta kha a lu kha han hawn se la. An lal hmaah ngei thlen rawh se. An pasal tha lu an hmuh hunah chuan pherpui khua te hi nu thuri zuam a zuam ngawt chi. An pasal tha lu an hmuh hunah chuan Bawkpui khua te hi nu thu ri zuam a zuam ngawt chi kan ni bik lo va ni tih an hriat chian phah deuh ang chu a rawn ti zui leh ta a. Pherpui tlangval te hi a chhiar a han chhiar kim dap ralah pawh tuna an man mi sawm pawh tling tawh lo te tih lo chu tumah dam khaw chhuak an awm lo va. Zuam tak leh cho zeta an rawn pan chilh Bawkpui val rual te hmaah a vawtu in ek a cheh tih zawng zawng nei zawin Midang zawng chu an mang ta phiar zawk a ni.